thin tute zawng zawng te inzafaiin chipei kan buk leh cheu a tun tumah hian video thar nen ka rawn let leh ta a topic pawimawh tak mai kha kan ngaithla leh dawn a mipa tan a bikin mipa tan luk deuhin lo ngaithla ta ula hmeichhia te kan ngaihzawng kan bialnu te engtin nge kan zuna kan uai tir reng thei ang te kan zuna kan uai tir bur thei ang. Tih kha a rawn sawi kan tum leh ang a, hei hi a tam zawk hi mithiam te ina an sawi atang leh experience ih tam tak lo nei tawh te atanga ka hriat a ni a, chuvang chuanin i lo hlawkpui a i lo tangkaipui leh ngei ka beisei a ni. Awle hmasa berah chuan Awle hei whatsapp te kan hmang a ih facebook te instagram te a engah pawh lo ni ta se ka tah khan a eng berah khan nge kan lo in chat thin a kan lo in biak thin tih kha ih nangmah khan whatsapp ah te pawh a ni maithei a insta te pawh a ni maithei a a engah pawh lo ni ta se i care tur a ni entir nanin online ta in lo in biak laklawh lai te khanin ih online laklawh lai a tina tih tur pawimawh in a nih chuanin kha ang inhrilh ve zel te kha a tha em em a chumi khami chu ka ti dawn a emaw ih chumi khami chu ka buai lawk dawn a emaw i chhuah i chhuak dawn a nih chuanin ih i sawi tur a ni amaherawh chu chuti ni lova hei han chhuah zuk zuk ang chi te rei tak an message han hnut chhiat tir a ih rei tak hnuah reply chauh ang chi te khang te kha a tha lo a chuvang chuanin i rinpia anih chuanin i hman anih phawt chuanin thil ti tur hruk tur pawimawh te nei lo nih chuanin ih a online kha i ngaihsak tur a ni a message kha maw i reply vat vat zel tur a ni tih kha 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 amah khanin ih pawimawh nih khan a inhre dawn a ni hei i ngaihsak a ni tih kha ih amah khanin a hre dawn a nuam a ti veng veng dawn a ni chuan a pahnihnaah chuan. Khawiah emaw in lo inhmu thut a chutah chuanin be hmasa tu ah i tang tur a ni a hei nui hmel pu sang khanin hlim hmel pu tak khanin biak i tum dawn a ni i lo hlim vak lo a nih pawn be hmasa tu a tan hi tum ngei ngei tur a ni a chumi chu i lo ti thei lo a entir nan inbiak rem lo deuhin khawiah emaw intlan pel thuak te inbiak rem lohna hmunah khanin i lo hmu ta a. Ih aman alo hmu ve che ni chuan mit chung hei han tih chhin deuh ak a han nui deuh sai a han bai bai chhunzawm te a ni lo pawn khatia han in en zui tauh tauh te maw kha kha pawimawh em em mai a hei hian in zun a neih mai bakah i zeina kha a ti pung dawn a ni zei a ti em em chiang a amah khanin a rawn ngai em em dawn che a ni tahan in zun i nei dawn a nih chu chuan a dawt leh ah chuan. Englo in mang tha ta a entir nan inah a rawn leng emaw khawiah emaw ah in chhuak tun emaw khata in in mang tha dawn a in inthlah dawn khanin ih hei in mang tha mual tawp hi a awm ve a ni a ni leh aw tia in kalsan tawp hi maw khatiang tur kha a ni lo a ui hmel takin la kham lo ngawih ngawih hmel pawh khanin i awm tur a ni a chuan. Ih han kal liam dawn a han in en zui tawk tawk te vawi hnih vawi thum han in hawi let te a tu mai tan pawh khanin a tha em em mai a a chhan chu rilruah hianin kan ngaihtuah chhunzawm veng veng zel a ni ah chu chu zei dan chu a ni leh mai ta tikhanin i zei chho zel mai dawn a ni awle nangmah in i chhuak ta chutah chuan khawiah pawh thil tih khawm lai emaw hmun dangah ah engah pawh i lo chhuak a nih chuan. I kalna i hrilh ve anga chuan a tel lova nawm lo zia te a tel lo chuan engmah tih a nuam lo a a ruak ah huai mai ka ngai lutuk ah ka ngai lutuk che han tih te kha han thawn zeuh zeuh la chu chuanin amah khan ih a tel lo chuan nuam i ti lo tih te kha a rilru ah ih chuan a lo piang mai ta ah chuan i ngai a ni tih leh i ngaihzia kha a lo ring bawk dawn a ni chuan amah khanin a rilru ah khan a ngaihtuah veng veng dawn che a. Chu chuanin a ngaihna che kha a ti pung anga a ngai veng veng dawn che a ni. I suangtuahna kha a luah dawn a ni. Tichuan ah nangmah khanin chu zun kha a awm dawn a ni chu. A dawtliah chuan awle thil tih khawm ni khuaah in an chhuak dun ta. Chutah chuan tute emaw i thiante nangmah lamah khan ah in kal ta. I thiante an lo kal a in an chi bei a tah khanin i ngaihsak tih kha lang tur a ni a. Ah chutah chuan ah a hreawm i ti em han tih zeuh zeuh te ah chuta karah midang te an lo kal chuan i pen san daih tur a ni lo a ih i thiante nen khanin in han chi bei a in han inkuah thuak thuak a hmun danga han kal san daih ang te kha ti miah lo tur a ni a ih hei hi a tam takin kan ching thin a mahse hei hi chin miah lo tur a ni amah kha tel ve zel tur a ni a i lo peng zauh a nih pawhin i rei tur a ni lo a. I let leh vat anga chanchin te kha i hrilh ve zel thin tur a ni a, chu chuanin amah kha Nangmah a rinna che kha a pung dawn a ni. I ngaihsak a ni tih kha a hre dawn a ni. Hei hi a hlu em em a, ih mi tam takin kan tih lo thin a ni a, midang bula han awm san daih te hi kan hrat thin a. Hei hian in lungawi lohna te emaw nuam tih lohna te kha a rawn piang vat thin a ni. Awle dawt leh ah chuan awle kan mit hi a nghal ve thin a, kan awm dun lai ih reng reng pawn mitin maw midang han melh kual zuk zuk te hi kan hrat a, hei hi chin lutuk loh tur a ni a, mit hi ven uluk tur a ni a, a chhan chu kan mit midanga a va fuk deuh chat chat hi chuanin kan kawppui te hian nuam lo an ti thin a ni, an mahni kha indah hniamna te an nei vat duh a. Ho deuh deuh a inthanna te kha a lo piang vat thin a, chuvang chuan mithi ven hram hram tur a ni a, ih chuan khami kha vena an mahni zawk kha en tlat tur a ni a, ih nangmah zawkin i en tlat chuan an mahni zawkin an en a kha i lo hria ang a, ih i lo thik der vel ang maw, chuan kei aiin hmeltha i tia mi ah han tih vel maw fiamthu in i ti ang a, chutah chuanin amah khanin nuam a ti ang a. Ih i thik der mai mai avang pawh khanin zai a ti dawn che a ni. Chu i thik derna chuanin amah khan hlu riau a inhriatna te kha a rawn piang vat dawn a ni tih te kha i lo hre leh dawn nia. Awle tawtliah chuan Awle in awm dun lai chuanin phone te hei tun ang laiah chuan phone te kan khawih nasa tawh a, hei hi khawih vak lo tur a ni. Phone i khawih a amah ngaihsak vak lo a, phone i khawih a hei game emaw WhatsApp emaw Facebook emaw ah enga pawh kha lo ni ta se i tihsan daih chuanin nuam a ti dawn lo a ni. Lu in a inhre dawn lo a ni. Khatiang kha tih miah lo tur a ni a, a awm lai chuan maw amaherawh chu phone call lo kal a nih chuan kei kan be lawk ange aw chumi kha mi. Chui tianga chumi chu chin tur a ni a, chuan whatsapp i reply dawn pawn ama hmuh laiin i reply mai tur a ni a, chuan hei hi hriat tur a ni a, hei tam takin kan ti lo thin a, intih lungawi lohna te a tam phah thin a, chuvang chuan hei hi tih miah lo tur a ni, ih a enpui phei che chuanin. A ring leh zual sawt dawn che a ni chu chu hriat reng tur a ni a ih khami phone hi khawih lai te pawh khanin ama mit hmuh ah maw ah ih ih khawih ve zel tur a ni chu chuanin nangmah a rinna che kha a pung sawt sawt dawn a ni chu awle tawp berah chuan ih hei mi han chik der vel te hi a tha em em a chuan an mahni kan duh zia te hi tih lan thin a tha a chumi te lang tur chuan amah kha i ngaihthu te kha hrilh vak vak kha a ni kher chuang lo a a bulai awm khan thil dang zawng zawng kha i dah thang a amah kha i ngai pawimawh ber a ni tih kha i hriat tir ang a sawi tuang khanin an bula kan va awm thei kher lo a hei whatsapp ah te khatiang social media hmang lo inbia a nih chuanin sawi tuang khanin ih i inbiak lai a nih chuanin. Khatiang han chhuah sek te thil dang han khawih san daih ang chi te kha chin loh tur a ni a, amah kha i concentrate i ngai pawimawh a ni tih kha i hriat tir tur a ni. Amaherawh chu ih khatiang ang ni lo a hei ih i lo inhmu reng thei a nih chuanin khang angah kha chuanin ih thil dang zawng zawng kha i dah thang a, amah kha i ngai pawimawh ber a ni tih kha i hriat tir ang a. Hei thil eng emaw ho te ah pawh entir nan mai bottle hawn te leh thil ho te te ah te khanin ih phone setting ih han siam that whatsapp te pawh ah ania nga eng pawh lo ni ta se ih hei min lo tih sak emaw hei hi ka ti thiam lo a min lo tih sak emaw min lo en sak emaw khatiang kha ah khatiang te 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 pawh kha tih thin a pawi lo a i lo ti thin a nih chuanin amah khanin hei theihna neiin a inhria ang a pawimawh niin a inhre bawk ang a. Ih a tel lovin i awm thei lo, i tel lovin a awm thei lo tih ang kha a rilruah a nei dawn avangin a hlutna kha a zualin a inhriang a, chu chuanin zei a ti dawn che a ni. Maw nangmah khanin zun awm dawn a ni chu. Chuan ih nangmah khanin a tang veng veng dawn a ni tih kha i lo inhre dawn nia. Awle tikhanin khang ang kan sawi tak ho ah te te kha i lo zawm a nih phawt chuanin nangmah khanin ih i ngaihzawng i bialnu. Tah i kawppui tang khanin ih hei zun kha i awm tir veng veng thin dawn a ni, zei a ti bawk dawn che a ni. Hei hi tam takin kan hre lo thin a, tam tak chuan hre reng chung pawn kan ti peih lo thin a, amaherawh chu hei hi ih dawhthei taka kan tih teuh teuh chuanin ih hmeichhia khanin ti mai ang hmei an chunga kan that phawt chuanin kan chungah hian an tha let ve thin a ni tih hi hriat tur a ni a, chuvang chuan i ngaihzawng i kawppui tang khanin. Ngaihzawng tha tak nih i lo tum zel dawn nia. Awle, he video hi i lo hlawkpui a, i lo tangkai pui a nih chuan subscribe button tih kha i la click lo a nih chuan lo click ve la, chuan notification bell kha hmet in all tih kha lo click leh la, video dang tha zawk i lo chang leh thin dawn nia.